Nupui pasal nei chungchang kan sawi ho dawn a, a nei lo tur te lam tlem kan defense hmasa lawk teh ang. Tlema leirung lo rahna rei deuh tawh kan mi hmasa te an awm ve a, chung chu tlemin kan lo zuar nasa lutuk thin ve deuh mai thei bawk a, chungah chuan Vawiina kan sawi hmasa tu chu Pathianin nupui pasal nei lo tura a ruat mi bik an awm a ni. Chu chu an zei loh vang pawh ni lova, an lak loh vang pawh ni lo an hmu ve lutuk. Amaherawh chu Pathianin mi tangkai tura a ruat Mahnin an hrin loh fa enkawl tura a siam mi bik an awm a ni. Chuvangin chaw eikhawmna apianga lo zawh ri ngawt lo tur a ni a. Thian ho titihna apianga i thiam lo mi, i zei lo mi tih ngawt zel bik lo tur a ni. A chhan chu khawvelah hian nu leh pa nei lo. Kan enkawl sak ngai kan u leh nau fate leh mi hrang fate hi mi khawngaihthlak tam tak an awm a ni. Chu mite tana mi tangkai ni tur chuan mi bik, nupui nei lo tur te, pasal nei lo tur te hi a lo siam thin a ni. Chuvangin chutiang mi kan awm a nih pawn tumah inthlahrun loh tur nia Mizo chu kan infiam nasa lutuk a, chuvang chuan a senior deuh tan hian khawvel kan ti hreuh thei lek lekin ka hria a, mi bi kan awm a, ka sawi thiam dan tak chuan chunga chu Mizo Mother Teresa ka ti a, chuvangin mi pressure an pek che pawh khan hei Mizo Mother Teresa ang hi ka ni mai han ti khan hei a fel duak theiin ka hria a. Mipa ah pawh chutiang chu kan awm ang a, a ventinah pawh Mother Teresa tur kan awm mai thei a ni. Chu chu nupui pasal kan sawi tak tak maiin han inven lawk a thain ka hria a, Pathian ina a ruat bik mi kan awm a ni. A dawt lehah chuan mihring hi kan inang lo va, kan pianphung te kan nihphung te pawh inang lo nih chu. Chunga nupui pasal nei lo tura a duan kan awm bawk. Mizoramah hian in hre tawh tho mai thei a, serh nei kawp te pawhin kan awm a ni. Aizawlah te Lungleiah te pawh an awm a ni. Han ngaihtuah vang vang la, mi hriat loh hian nei lo nei kawp keuh ta la, Nang hi ngatinge nupui va nei har ve? Min ti ringawt zel zel a, an hre ve dawn der si lo va, chungawt a dang khawvel a kan ti hrehawm lutuk thei ni chu a tak takin kan ramah hian a tawm a ni. Pakhat phei chu mipa nge a nih duh hmeichhia tikah a takhan an zai nge nge a ni. Chung mite chu an awm tih te pawh hi hre tel tho ta ila a thain ka hria a, mi bik an awm a ni tih kan sawi duh bawk a. Chutih laiin hmanhmawh lo hrim hrim eng emaw zatin an awm a, a bik takin thian pathum an ni duh khawp mai a. An inthurual duh em em a, puiten vula scooty an nei a, duhun an sam an kir leh tawp a, khawvel hi an tan hian a nuam lutuk a ni chu. Chungo chu a ka ei ka lo star duh chu tlem a hmanhmawh deuh tha in ti em ti ka rawn ti chak deuh mai mai a. Thian pathum vel an nih hian pawimawh lutuk chu Pahnihin an neih thut hian pakhat hi chu depress an tawh mai. Engtin nge niang tih kha buaithlak leh tawh lutuk a ni. A pahniha na zawk a tan tum a, a nei hmasa a tan te kha a tha in ti maw tih kha ka rilru a lo awm deuh lek a. Le inngaihzawn chungchangah bul an tan ta ilangin hei Mizo hi inngaizawng chi kan nia, a nawm pawhin nuam a i. Kan sawi hmasa bu chu ho nuam deuhin ngaihzawn u, hlimawm deuhin ngaihzawn u. Inngaihzawn hi tia kan induh nasa tih a ni lo a, Kristian chhungkua kan nihna tura kan inzirna maw, bul kan tan tura kan inzirna a nih avangin inngaihzawn hi chhungkaw din tur atana kan eng nge ni, A step hmasa ber a nih avangin ngaihzawng inngaihzawn hi uluk deuhin nuam deuhin ngaihzawn tum ila, chuta tana advice kan pek hmasa ber duh chu ngaihzawng i nei dawnin a hmasa berah a piangthar em tih i thinlung inzawh hmasa ber la a tha lawm ang le kan ti a ni. Isua a nei tawh em? Piangthar a ni em tih hi rilruah inzawh hmasa ber ila a tha in ka ring a ni. Hmeltha hian duhawm khawp mai a, hmuh pawn nuam a hlir nin awm thei lo tluk a ni a. Mahsela, hmeltha ringawt a innghat hi a lo him lem loin ka hria a. Hei, a chhe zawn ngawt thu phei chu a hmau lo a, mahni phak tawk te tia tha chu kan zawng a, mahse tehna pawimawh ber chu ni lo a ni tih pawhin hriat thar ila thain ka hria. Pathian hi fel tak a ni a, min duhsak em em vek a, hmel tha deuh vek hi min duhsak chu ni se, kan zavai hian min siam zia awm viau in ka ring a, min siam zia awm loh danah hian hmel hi a pawimawh ber lo a ni a tih kha a rin thei a ni turu. Tinder apps velah te a khawi lai han keu ang keu a hei tha mai ang a hei tha mai ang tia hlai pe phuk ngo deuh deuh khan lo awm mai thei a. Kha ringawt kha lo ni miah chuang lo ni chu. Chuvangin ngaihzawng kan inzawmna kawng atana pawimawh ber chu Lal Isua nei tawh em? A piang thar em? Tih hi tehna lian taka hman tur a ni a. Chumi ni lo chuan chhungkua hi a hlim kim mawh khawp mai ni chu. Hmeltha ni tha a, a pawimawhna chu inneih ni thleng hian a pawimawh tlangpui ka hria. In innei nia mo hmeltha em? Mo pa hmeltha em tih te hi tan siam tukah chuan mo ka la hmeltha zel em tih ka inzawh ngai lo reng reng. A fel in tia tlawm leh daih tawh. Turu, in mo ka la hmeltha zel em han tih hi a vang ang reng khawp mai a. Innei nia inchei khawp mai chu tukah hi inzawh zawm chi pawh ni lo. Hmel tak a lo lang thin a. Maw, a inchei leh phawt mai teh te kan ti ni ngawt lo chuan inneih ni ah hian kan lo danglam thei khawp mai ni chu maw. Chutiang vel chu a lo ni thin a, chuvangin inneih chungchang a te ngaihzawng kan zawnah hian Lal Isua Krista a nihim a piang thar em tih hi ringtuten kan inzawhna pawimawh nasa zawk ber tur chu niin kan hria a. Tah chuan kan inngaihzawnna chu tak a lo inngaizawng a nih chuan hlim deuhin tunlai inngaizawng thenkhat thiam lo deuh an awm vei ka hria. Ka ui thin chu ka uipui thin chu a, a chhan chu leiah hian vawikhat chiah kan vul dawn a, vawikhat chiah kan nula dawn a, vawikhat chiah kan tlangval dawn a, tlangpuia bawihnawn te kan awm a nih ngawn lo chuan aah Chumi ni lo chuan pawi khat chiah kan inngaizawng a, nupui pasal kan inneihna turah hian kei chu hlim deuhin ngaihzawn hi tha ka ti. Nuam deuhin maw inngaizawng thiam lo deuh vek a chumi pakhat hi kan zinpui a, an va inngaizawng thiam nge thiam lo aw ka ti a. A bialpa kha KTP a inhmang ve tho a nia, amah pawh a rawn call a kan zinpui tho hian a rawn phone sek mai a ni chu. Maw? An inhau chaw rualin inhau deuh reuh ang a ni mai. A rawn khawngaih awm tunah khan i bulah tunge thu min video call lo teh, i location sawi rawh ti reng mai kha in va in duh tak ti hi ka rilru a awm a, a inhau reng chu khatiang inngaihzawng kha hreawm awm ti ka ngaihtuah ni chu maw? A nuam hei mi thenkhat ka kan zinpui rawngbawltu thenkhat erawh chu Aw hei chu chu kan kal aw e ti han tia ngaih nuam deuh hian a inbe thin hi chu zanin a vawiinah hian engtin nge i biak thin an ngaihtuah ve teh rawn phone enge ti nghal ringawt hei pawr nghal deuh te hi awm ve thei khawp mai tawh nu ni tak tak pawh hian phone a den dawn a ring deuh thin hi chu maw nge sawi rawh ti nghal ringawt zel a hei khang chi te maw Stick te pawh hi tha a, mahse stick over lutuk hi tha ai aw ka ti maw? I contact list a mipa hming paih vek rawh han ti teh. Discord ah ka veng char char dawn che han ti teh. A thil hi kan ti lutuk em aw? Ka ingaizawng hi ka ingaizawng lutuk em tih te ka ngaihtuah. Isua hi KGP inngaihzawng deuh, hlim deuh, nuam deuh inngaizawng turin kan inchah duh a ni a, over lutuk lo ila maw? Tin. E, inneih chungchangah hian, inngaihzawnna chungchangah hian ka rilru a awm thin chu, mipa zawng zawngin, Kristian mipa zawng zawng, hmeichhia zawng zawngin ei ngaihzawng tha ber ka ni dawn a ni tih hi ka rilruah dah tur a ni. I, mahse a hmeichhia in ka ngaihzawng tawh zawng zawng ei tha ber min tih tih chu lo la ngir khawp mai, an lo ngah tawh lutuk a. Kan sawi duh lai chu ngaihzawng kan erh erh hian min chani ang ui ngawih ngawih tur a ni mai. Maw? Chutiang ang khawpa i fel kawm nuam maw? Ngaihzawng te care mahse over lo. Chutiang ang mi chu nih tum ila min ngaizawng chu an van nei ang. Min then leh dawn pawn vawiinah pawh hian kan hriat atana pawimawh chu hei hmeichhia mipatna ah hian kan chak lo khawp mai Mizo hi turu. LGBT nakin ah kan sawi dawn a, LGBT chungchangah pawh hian LGBT ho hi kan zirna ah chuan a tam ber hian kum 15 atanga 25 inkarah hian sex an lo hmang daih tawh hi chu a tam zawk hi. Chuti nih phei chuan a chhungah hian keini LGBT lo ho phei chuan eng nge kan dinhmun hi aw ka ti a. India ramah hian sex an hman kum hi record a lan dan chuan kum 24 leh point pakua a ni. Mizoram hian min zir sela kan hma viau ngei maw tih hi ka ngaihtuah. Pathian ṭihna tak takah hian helai hi kan lut zo lo deuh a ni aw tih rilru a awm deuh ni chu. Chuvang chuan vawiinah pawh i bial pan emaw, i bial nuin emaw, sex hmanpui tura awlsamna a siamsak emaw a lo ti nge ni, a lo thlem che ni pawn vawiin Kristian chuan a theih loh. Hei chu mawi lo nupa hunah tia tawngkam tha lo Thah zel turin ka lo chah duh cheu a, tin, chumi avanga min then dawn a nih chuan min then rawh se. Maw, hmuh ve chhun chhunah lo tih ngawt lo tur, pakhat hmuh pawh har aniat, hmuh ve chhun chhunah ka khawmai a tia lo tih ve lo tur a ni. Chung chu tlangpui hnuah kan inchhir tur hi chu. Chuvangin, he min duh loh chuan kan inthen a ni mai, an tih chuan thutawp hi siampui ve ngam tur a ni. Kristian dik tak chuan a ni maw? Ka hmangaih khawp mai che a, min then chu pawi dawn leh mai. Mahsela, Lalpan nang ai tha min pek a tum nih ngei dawn chu han ti la, an buai map map mai ni. Maw a chan chu Pathian kha lo ring ve tho a, Pathian hian a tha zawk hi min pek hi chu ka ring tlat mai ni chu. Pathian hi ngaih pawimawh a lo tha khawp mai, chuta tan chuan kan inngaihzawnna pawh hian dik tak a tih. Tin, a dawt leh chuan inneih hi hmanhmawh deuh tha in ti em tih vel ka lo rawn duh mai mai chu a, in thu thu ni se la. Doctor Lalduhchungi Gaini doctor in ti hian a sawi a, ka va zawt a hei thil an sawi dawn hian fact base a nih loh chuan a fel lo thin a. Hmeichhia hian nau an neih, nau an pai theihna chance hi engtik vel atang nge a tlak hniam? An chi chakna, an chi ni lo, an chi chakna hi engtik vel atang nge a tlak hniam tih hian a zawt a. Tlangpuiin hmeichhia hian nau an pai theihna, an chi chakna hi kum 27 vel atangin a tla hniam ṭan a ni tih ni chu. Hnih sarih vel atanga tlak hniam ṭan chuan Lo ngaihtuah zui mai mai ula, in nei duh hun hun chu in thul vek a nia. Kan han innei a, han innei tak tak hian kan hmanhmawh leh em em si ni chu. Neih leh nghal char char han tum a lo harsa tawh thin. Pathian ina hemi kan genetics a siam dan mila kan nun ve hi ngai a ni. Maw? Chulai chu nupui pasal in lei vang hret i tha in ti em? Kan ti nih chuan tho u, mipa in lehkha zir char char ang u. Kan la tho tura i puitling vat vat ang u. Maw? Ler ve fu si that chhe deuh kan awm em aw hei. Umm smart ler a an tiang deuh smart ve em em ler ve tho mahse hnathawk tha peih lo chapal a bula hmun nga a man nghal an tiang type lo deuh hlek hi kan ti ngai. Innei hmanhmawh, thawh chhuah lama kan hmanhmawh leh si loh chuan zirna kawngah te hian ho i hmanhmawh u, nupui pasal inneihna tura pawimawh lutuk chu kan hnathawhna turah hian kan mature hma ngai lutuk a, tang ang u, i zir ang u, i uar ang u, inkhawm vangna biakin haw u haw ila, lehkha te zir ila tlu. Mi tam tak hi chu inkhawm vangna hian dawr te a nesty ka nihna an ti ti suam suam a, ti ti suam suam a, rei deuh deuhin kan meng a nih chu. Time management hi kan thiam ngai ka ti. Turu, time management kan nunah hian thiam 24 hours vek kan nei a, chu 24 hours kan neih chung hian tute nge nung tha tih hi pawimawh lai chu ni mai. Tute nge hun hmang tha tih hi pawimawh lai chu a ni. Chuvangin Pathian kan ṭih a, kan inkhawm anga a bakah hi chuan haw u, kan eizawnna tur atan te, kan thil tih tur atan hian i in i inser ang u, i ṭang ang u. Chuan kan thawh chhuah vang a mipa hian tunlai tam taka engtin nge nupui nei dawn tia thawh chhuah ka nei hunah entir ringawt a. Kum 40 ah hnaih la nei mi lo chu a nghah rei dan tur chu a ngaihtuah. 27 ah chi tlak lian phei chuan ngaihtuah theih a mum a lawm thei tawh na. Chutiang vel chu ni dawn a ni chu. Chuvang chuan hna nen hian Kristian hi kan ṭan a pawimawh khawp mai a, i lehkha zirah te kan hnathawhna kawngah te hian haw mumal deuhin ngaihtuahna tak tak nen maw a nuam khawp mai tih vela hringnun hman liam ringawt hi a uiawm a ni. Chuvang chuan nupui pasal zaninah pawh lo in zawt lo la tu leh chuan nupui fa neih hi engzat nge in tum ka hre lo va, in mitla te lo hmu ve chin mai mai tur nei in tum zat bialpa nei miah lo pawh khan lo ngaihtuah hrim hrim lo nei leh thei ni. Tah chuan kan school ah sawn mi 105, naupang 115 ten sawrhna an chhang te chu i pu te unau engzah nge, i pa te unau engzah nge, in in unau engzah nge, fa engzah nge nei in tum tih kha kan zawt a ni chu. A pu te chu paruk pasarih te, a pa te panga paruk te, anmahni pathum leh pali, fa an nei duh tam ber chu pahnih, a dawtah pathum. Chutiang ringa kan ram hi kal chuan kan ram hi kan ral dawn e. Kan ngaihtuah ai. Khawvelah Kristian an tlem tawh ang chu. Tin, pahnih chu kan duh dan deuhin chuan pahnih te pathum te ni ve tho mai thei a. Tah chuan han ngaihtuah la, pahnih chauh nei la, mipa pakhat hmeichhe pakhat ka duh tawk han ti la maw? A mipa zawk hi a tet lai a thih chuan mipa zawng zawng an thi hi mai. A dang i nei tawh ang. Chuvangin puitling lo thi mi tam tak an awm thin. Engzah nge i duh? Kan ramah 2019 khan naupang piang hi nu pakhatin fa pakhat 1.9 a hring a nih chu. Han chawkrual in pahnih. Chutiang ang a nih chuan pathum tal pathum kan pian in kan pung lo kan kiam lo tih ni chu. Chuvangin tha in tih chuan fa hi a lo berah pali nei a ngai. Zaninah i in text leh ngei anga, i inbe leh ngei anga, i inbiak hmasak berah i lo hrilh la ka duh hi chu duak four lo ti tawp rawh. Four four tak a ngai. Chumi ni lo chuan kan ram hi a chhe dawn, Mizo tawng hi a thi dawn maw? Changkang deuhin kan chhehvel ami te hian kan ramah rawh an rel dawn. Chu chu chiang lutukin Tripura te Khasi ramah te pawh kan hmu mek a ni. Chuvang chuan ram tan maw, ram tan nupui pasal kan inneih tam, kan uar fa kan neih uar hret hi tha in ti em? Chumi ni lo chuan mi thenkhatin kan economics dinhmunin mil loa fa neih vak vak te chu a thing em a tunlai lo an ti. Chuvangin an economic dinhmun a pahnih nen tu. Ka rilru hian ka chhang lo na thawh chhuah tlem i va tum ve tih hi ka rilru ang ni chu. Pahnih lek zawng thawi tawk a khawvel nun hi tum a ni. Tin, fanga hi hei keini hi kan unau hi pakua kan ni a. Ka pa te khan e pathum a tawk chu lo ti se vawiin ah hian min hmu miah lo ang. Pasarihna ka ni a. Chu a pasarihna kha a lo ni ta ni chu. Chuta ka hmuh chhuah chu nu leh pa te hian min hrin tirh chuan an changchhia an berh khawp mai. Fa kan ngah hian changchhia ta rei a kan berh rei khawp mai. Mahse kan puitling hnuah hian an lo hah ei hlawm miah lo. Kan lo hah hmasa a lo ni lo le. Maw? An lo hah hmasa a tichuan min nawmsak pui ta ni chu. Pathian zarah mi chhungkua chu kan pha miah lo vang a, unau ṭhahnem chu maw chhiat hi ṭha ni deuh lo nuam lutuk a ni chu. Kan unau zingah hian tlema han berh ve deuh te an awm a, tichuan keini unau ho in pawisa kan thawh khawm a, an in kan sak sak zel. Tunah pawh hmeichhia kan te ber a piang khawtlai hi an in tur kan sa mek a ni. Chutiang chuan pian tam chuan maw an lo nuam a kan lo in develop a, nu leh pa te pawh hian a tirah min hring ha a, mahse an lo tar hnu chuan maw hmangaihtu an lo ngah ve tlat mai ni chu. Fa pakhat chauh lo nei ta la, emaw pahnih chauh lo nei ta la, pakhat sual se, pakhat hmun dangah fa nei se, cancer ta la tunge enkawl ang che? Chungte chu kan ngaihtuah a, kum khat cancer tai la tunge min min menpui mai ang, awmpui te menpui tur min pek lo chuan chuti lo chu ni mai. Tiraw? Chuvangin kan ram hian pianpun mamawh deuh niin kan inhria em? Ti lai hi a ni. India ram state ah kan thawl ber thawktu bawk sia, kan thawl chuan mi dang hi an lo lut zel ang, an lo lut zel ang a, Mizo ni lo hian ram an rel hun a lo awm ang a. Chutiang te chu kan ngaihtuah theih a pawimawh ni chu maw? Vawi khat kan lo pian ve manah hian Pathian leh ram tan enge kan tih? ang aw tih hi a pawimawh lai chu a lo ni ta a ni. Chuta tan chuan thalai zawng zawng te ka lo chah duh cheu chu Mizo hi kan dam rei lo tlat mai ni chu. Kan dam rei ngai a, kan dam reina atana pawimawh lutuk chu ho zuk leh muamah hian i insum tiang u a tih lai ka lo chah leh duh cheu ni. Tunlai hmeichhia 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 chu ka hmu zeuh thin a, ka hrilh chak thei lutuk ni chu, mahse min hawp a lam ni ka lo ni chu. Hmeichhia hmeichhia zu hi mawi ka tih loh ber zing ami ni a, an hlauhawm hmel hi ka ti sa hrim hrim e, an han hawp tulh tulh mai hian a den hian ka hria. Hmeichhe meizial chu vawilei kan lo awm lo nih chuan lo ti lo turin ka chah duh che a ni. Fa la nei ve tih tum a nih chuan lo ti lo turin ka lo chah duh che a ni. Tin a mawi lo, thih nan a tha bawk. Dam rei tum lo khan chuan zuk leh mawngin a tih char char thei nia. Meizial zu kan awm ang emaw te kan nei kan zingah hian umm sahdah muang te kan awm ang a, sikhar ei thin te kan awm ang emaw ka ti a. A, nang chu ni lo mai te a, an ei thin kha han mi tha chin mah te hi an lo lang chuai chuai mai thei ni turu, smoking zone a kal thin zawng te thian ho khan lo lang mai thei ni chu. Kan ram hi maw te piang tharna a ka sawi thui dawn kha chu ka sawi lo. Zuk leh hmuam, meizial zu in zu in vanram a kal lo ang tei te nang vanram kal in tumah hian hei kawng lo tih hi lo hriat ngei ngei ngai. Thianghlim mi hneh turin aw, mi hneh tur chuan keimahni kan thianghlim angai. Meizial duh deuh mai zu reng khan Muana drugs tih hnenah khan Isuan hmangaih che i hneh thei ang te khan va ti ve nia. Muana chuan awi i meizial pawh kha i hneh thei ang a lo ti dawn tih hriat tur awi sahdah hmuam nu Then phei chu a salah um khat tawh hian an keng ngei a, senior salah sahdah a kha tiang deuh reng hetiang tiang kha an keng a, chu chuan addict ho kha kan han buaipui ve nia, ngawlh vei ṭep ṭep kha engtin nge niang, chuvang chuan Pathian mi hman nih kan duh chuan keimahni ka thianghlim tak kan ṭawng ve tur a ni. Keimahni kan insiam ve tur a ni. Chuan ram te siam kan tur a nih chuan keimah bul ṭan rawh kan tih ngam ve hi ngai nia. Chumi ni lo chuan ngawl ve chhung kua kan ni e tih kha ni mai. A pa thawm chuang lo. Chuvangin mi hi tih danglam i tur a nih chuan nangmah danglam hmasa la. Kan ram hi kan dam rei ngei ngei a, a bik takin mipa ka lo chah ang che ang che. Mipa zuk leh nuam tih kan tam lutuk a maw? A ṭhen te chu hei. A hai chawlh a niang. Holiday a in awm tiang tur sen phei vek ringawt mai a ni te a sexy lo ka ti chu tiang hi. Khang chi te rei teh kan chawlh ngai kan ram kan dam reh ngai a chuvangin chung leh muang tih kan lo awm a kan in kan ngei thei lo ni pawh maw u i ti tlem ang u. A chhan chu mahnia an mite pawh kan sawi loh loh teh ang kan vengah khan duhsaki leh sangte an awm a. Pathian ṭih mi Sangte te pawh KTP hruaitu fel tak an ni. Nau an nei thei lo a, IVF an ti a. Chuta IVF an tih ah chuan chi kha an test a, Sangte chi kha 1% chiah lo hmu a nih chu. IVF ti tur hian 4% a ngai. Sangte hi pa fel tak a ni a, pa zai tak a ni. Mahse hmeichhia hi a duh ve em em ṭhin a ni. Tichuan doctor ten kar hnih hmeichhia an vei rawh. Kar hnih mai ziah suh chuan i chi kan test leh ang ti. Kar hnih hnuah chuan a chi an test leh ta a, 4% lo kai thei. Chu chuan mei ziahin kan nunah engtiang i nge kawng ro suh chu kan hrethiam in ka ring. Chi ang mai ni lo hian kan nunah hian nasa takin kan taksa a ti chhia ni tih hi hri tai a tha in ka hria a. Thih hma kan tum a nih chuan i zu zel ila, dam rei kan tum a nih chuan kuhva te, meizial sikar te, sikar te hi maw vawiin a in lo rei ka phone ah hi chuan a awm a, sikar te hi maw vawi khat ei a thih nan mi a lo nia mahse ei zel chuan maw i that pui lo khawp ang. Zaithiam pakhat a thi tawh a, Mamita hetah Biak Thir lamah an thi tawh bawk a, kan school naupang pakhat a thi tawh bawk. Chu chu kan school naupang chu Pathian ṭih mi a ni a, Taekwondo black belt a ni a, a ṭha tawp, a fel tawp, mahse sikal he tlat mai ni chu. Damdawiin va entir a, chuta damdawiin entirnaah chuan a pum kha a ri a lo mawih vek tawh, a ri la bet vek tawh a pumpui velah khan tih ngaihna awm tawh lo. A nuin a thlalak min rawn thawn a, pakhat chiah ka download a bak chu a rapthlak lutuk a, en ngam chi pawh a ni lo. Vanram chu kal anga mahse leiah hian kan hnenah awm rei ta lo a ni. Tah chuan a dul hi a thler vek. Ṭhui leh tur khan a dul pawh kha a mawih tlat mai ni chu. Chung chu a mix thiam te khan an pan vel a, ani hian a mix tui thei. Kan a inti vel te chu kei chu a fin thlak bawk a ti chiah lo deuh hi chu. Kan kal zela turah hian dam rei tum a hmel tha ti tum a nih chuan maw i cosmetic tur chu khang a kalsan rawh chuan i glow ang maw sahdah uang pup chu heta foundation hnawih teuh hi a tha ber dawt tu vel niin ka hria. Chumi ni lo chuan i ke kan en leh tho tho tawh tunah khan mi hi an ke ka lo en tel deuh ngei nge ka lo strict deuh thin nge aw tia scooty an lo chhe lo deuh an lo kal pawhin an ke ka lo en a ehe ka la rin ang lo ni maw tih kha hei rilru han awm ve thin chu maw tiang kha lo ni thin chu glow i duh chuan zu leh muamah hian kan feel hlim zel a pawimawh khawp mai ti leh a kan sawi duh a chuvangin kan rawng mipa kan dam reng a hmeichhia pawh an dam reng hmeichhia chu automatic in an dam rei dawn in Sing nih vel in a chhuak dawn, pasal nei mial a hmeichhe tunah sing nih chuangin in tam tawh. Kan sawi vel duh mai mai chu Pathian hian Meithai kan han ve thei. Pathian hian Meithai hi a a a favour lutuk chu Meithai hi hmun 20 velah a duhsakna a awm. Pa nei lo leh Meithai te Pathian a nih thu te hi sawi thin a, Pathian hian a duhsak bik a nih chu. Pathlawi duhsak ei bai hian ka la chhiar fu miah lo chu. Na ti nge aw tih ka ngaihtuah a, ka ti pathlawi lo hi sawi ngai miah lo ka ti a. Pathian hi hei ka la ngaihtuah lai mipa ang deuh leka kan ngaihtuah avang hian hmeichhe lam hi a hmeichhe mi viau man leh hmeichhe duhsak viau mai tih te kha hei ngaihtuahna khan a awm thleng deuh a. Na ti nge ah pathlawi te parole te a sawi ve miah lo aw ka ti a. Mahse ka ngaihtuah dan mai mai chuan parole chu hei pathlawi ho chu Lalpa hian nupui nei leh turin min beisei ni ang a, hmeichhia hi sing nih vel a chuang tur an awm sia, chuvang chuan khang vel lo nei leh ngei ngei ngai tura avang khan ah kha kan chungchang a sawi vak lo mawn le aw tih te hi ka ngaihtuah mai mai a. Tin, Pathian hian mipai min siam hmel tha zawk hrim hrim a hriat lei kan nei ve tlat ve, ka confi ve tlat a. Pathian hian mipai chu min va duhsak e aw ka ti a, chu han ngaihtuah ta la. Mipa chu hmai te kan han phih a maw, kan tha nghal pawp mai ni. Bel bel hi ngai lo ri ri te min duh ve em em a, an lo inawh hlum phah lo chauh ni chiah chu. Chutiang vel chu nia, mipai chu kan tha pawp mai a, tin te hi. Cheng nih thil ti a tawp min pek kan lungawi em em. A ti nge Pathian hian hmeichhia hi a duhsak lo deuh a hriatna ka nei a, a duhsak lohna em em a ka hriat chu Lalpan a pek that ve lo hian ka hriat chu mithmul hi nia. Lalpa hian a ti hian a pek lo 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 ti te hian lo pe sa se sum a hek lo ni mai tur hi nia. Helai tak hi chuan duhsak lo a. Tin ka ti engngai tunaiin a lo pe chiang lo hi pawi ka tih pui bawk a ni chu. Thai leh ngei ngei ngaiin an pe te hi a duhsak lo deuh mawni aw tih te hi ka ngaihtuahna a awm a. Tin, a lem vuah tur hi Lalpa hian a siam sak nasa nge aw tih te hi ka ngaihtuah a. Heta tanga heta tanga lem, hetah pawh lem, hetah pawh lem, hetah pawh lem a ni. Lem kui deuh that tin pawh lem maw. Mahse Pathian hian a duhsak ve ka hriat chu hei tin hi penal bik hi chu hmeichhia hi maw a pe zum sa tih mipa chu hei ila a mawi lo then thu lutuk ni chu Pathian hian hmeichhia chu a duhsak chutah an la extend leh a an la zum thei mai mai khawp a tiang vel te chu nia mahse Pathian hian duhsakna chu thil zum apiangah class 9 ah chuan sound inzir a chapter 6 ah khan Chapter 5 ah khan a inziak in ka ring a, chuan thil reng reng chu pressure chu a zum apiang a concentration sang ni chu hmeichhia hian flat in min rap sel na miah lo, high heel a min rai erawh chuan a ke zing ai reng kha na em em, chumi awmzia chu pressure a sang chuan chuan Pathian in hmeichhia hi kut zum sel a tih hi chhan a awm a. Al leh al lo, zu hriat nan hian lo pui maw? Bawngkawn tih hian a lo siam a ni tih hi a chiang hian ka hria a ni chu. Mipa te chu ka lang al hi a al pawp mai a ni. Chuvangin hmeichhia chuan lo test vel nan maw? Pathian hian sum nalh deuh a lo pek chuan i rawngbâwl tur hian lo chhuah hmak a ni hi tih kha rilru a awm a ni chu maw? Chutiang chuan Pathian hian bikin min siam a, kan dam reng a, mipa pawh kan dam reng. Ngai tlem te LGBT chungchang tlem ka lo sawi lawk hian Mizo in gay Tuai tih kan lo sawi palh thin a, lesbian hi pa thil tih kan sawi palh thin a, hei hi a nih lo deuh a ni. Laite hi an sawi fiah deuh zawk laiin ka hria a, chumi kan sawi chuan hei tuai tuai zingah hian Pathian ṭih tak tak mi fel em em mi eng emaw zat an awm a ni. Pathian ṭihna avanga sual kalsan a tih duh miah loh hian a awm a ni. Tin, pa til zingah pawh hian pa til ni deuh tho si a, Pathian ṭihna vanga practice miah lo tam tak an awm a, chuvangin a hming lai hi kan vuah fuh lo, kan sawi fuh lo deuh vangin a hming kan hriat thar a pawimawhin ka hria a. Tin, hemi mipa leh hmeichhia chungchangah hian gym kal in awmin ka ring a, gym kal ho hi tlangpuiin tisa an ha te thei. Naute ka ha ni deuh tlangpuiin ka hria. An ka ngaisa a gym kal leh zan chu set tur hian taima ka ngai tih hi thil hriat sa a niin ka hria a. An ngaisa ang kan sawi chu sek deuh leh sek miah lo chhuat nawh nuam ti deuh tawng hahdam deuh kan lo awm a nih pawn mipa vek kan ni. Hmeichhe zingah pawh hei a thla tliak a niang tiang kal deng deng ho kan awm a, hei kei chu hmeichhia hi hmeichhia deuh hi ka ngaihsah zawng tia hmeichhia chu tiang ti ngei se ti ve ka duh deuh ṭhin maw? Hetia han ti a han tla deuh bem te hi an nu hian ka hria a, chungte leh hmeichhe zingah A han awm ho pawh thiante hnek nghal pawp thei. A ngaihtuahna pawh thir lir ang chi kan lo ni mai la, hmeichhia vek kan ni ti lai inpawm ila pawimawhin ka hria a. Amar chu kan pianah hian tlem a lo danglam deuh kan awm a ni. Chu chu environment influence a ni thei a, kan genetics vang pawh a ni thei. Chulaiah chuan kan sawi duh laia chu. Chu chu tuai leh pa til kan lo awm a nih pawn kha chu Pathianin min siam dan a ni a, Lal Isua kan hnaih loh phahna tur engmah a awm lo va ni. Amaherawh chu Pathian min siam dan a nia, ka duh tuin ka awm ang tia chuti taka han par chhuah lutuk erawh chu kan beisei lo bawk. Tin, mahni Pathianin min siam dan ka hormones a nia, mi siam dan angin ka awm thei tih ringawt hi a ni chiah lo deuhin ka hria maw? Min siam ang em awm ila khawvel hi hrehawm dawnin ka hria a, tawng ring thlah, luruh ring thlah in awm ve maw vel ila in kan awmin ka hria a, an tlangau leh tawh anih hi tih theih tur ang chi hi an awm a, vel ila hei ka kan inang lo lutuk, inkhawmna kan tlai ngei ngei chhungkua an awm, in mitthla pawh tunah sam hu puiin rawn lut ziah zel, mak lutuk a ni chu maw ka ti ang kha awm a, keini chu e kei chu i. Lu ru ring thla mi thin chhe thla kan nia tia mi va hau vak vak a, kan hormones a nih vang khan ka kha a chi bik lo ni chu. Ka ti nih chuan pakhat in e keini pawh tual thlah tual thah thlah ka nia a rawn ti ve mai chuan khawvel hi chhe vek mai. Chuvangin Pathian in min siam dan nia tia duh duh a nun hi a him lo a ni. Kan tan a tha lo turah chuan chu chu hneh turin chakna kan la thin. Ti lai hi rilru ah fawng reng te langin a tha in ka hria. Vana pa pawh pathin che lutuk a ni a, pathin che deuh mah ni se a tangkai lo tih hria zai dang zir a, tichuan pa zai dang berah an a lo awm thei ta ni chu Mizo zingah khan Lal Isua tel miah lo a a nu thlak thei ni chuan eng ang hormones pawh lo ni se Pathian chakna ring phei chuan kan inti danglam zel thei tih hi ring ta ila tha in ka ring a ni. Tah chuan gay hi tawngkam chu Mizo in kan neih chu Mawngkaw hur kan ti. A hming pawh dal lutuk khawp mai. A tui ngai lo ni. Mawngkaw hur kan ti. Mahse, lesbian hi tawngkam kan nei lo. Chuvang chuan tuai leh pa te hian kan lo sawi mai thin lo theih loh na lai kha awm a nih chu. Chuvangin seminar velah chuan kan phuah chawp a, hmang zel te pawh thain ka hre chiah lo a. Mipa kha mawngkaw hur a nih chuan hmeichhia leh hmeichhe inngaizawng engtin a ni ang aw kan ti kha ngaihtuah vang vang a tih ngaihna kan hre bawk si lo a. A. A si si hur a ni. Kan ti ta ringawt mai a, a si si te lo hur thei ni mai thei ka hrethiam chiah bik lo a. Ka lai khan mawng ko hur leh si si hur kan sawi duh chu ti hian sawi ang, kan nature tuai leh pa ti lami keimahni tlema ze dang lo awm hi chu Pathianin min siam dan a ni. Amaherawh chu mawng ko hur leh si si hur erawh chu kan Bible Pathian thu hian chiang takin a khat a ni tih vawinia kan hriat a pawimawh. Kan thiante lo hun chu chu chhiat thiam pui tur a ni lo. Hei chu Bible in chiang takin a sawi a ni tih lai hi hriat lai ila a pawimawhin ka hria a. Chumi nih loh chuan a advertise zawng emaw a hrethiam zawng a tih hi chu a thei miah lo. Kan inkhawm hemi nupa chungchang dan bu ka sawi sual lo mai thei a, bung ngana pasal. Pasarihna te pahnihna te ah pasarihna pangana ka sawi sual mai thei ka ti chuan hriat nupa chungchang dan buah hian heng inkawp lo tur inkawp hi an chungchang tu kohhran in a ngaihdan chuan thunun tur a ni a ti a nih chu. Hei helai hian kan hruaitute an thu a, an pahnih hei bazar lama kan hotute te an thu a, an ni pahnih an enchilh ta ula. Lo pa pa ta se. Kohhranah thunun dawn ta ila, tunge hmeichhia U Lawma tih vel te kha ngai ta mai. Chu chu pasal ei lo la nei leh phei chuan U Lawma nupuia pasal tih vel kha hei la ti dawn a, a nice lo lutuk a nih chu. Heng hi Kohhranin tha ti lo. Chuvangin ka mimal ngaihdan hi ka kalpui dan tur leh va, Kohhran member ka nih avangin Kohhran ngaihdan hi ka ngaihdan tur a ni tih hi vawiin ka pawm thar ta ila thain ka hria. Chumi kan sawi kaina chu hei hi ni. Khawvelah Mizoramah kan pian tlem mek laia kan lo pa pa, kan lo nu nu nih phei chuan khawvelah engtin nge kan neih theih ang, engtin nge Kristian an pun theih ang tih laia kha pawimawh chu ni. Tunah hian HIV positive hi 25,914 kan awm mek niin an sawi a, zirna hnung berah heng mite an khawngaihthlak hle mai a, tawngtai pui an ngai khawp mai. Chung ho chu chi thla zel atan kan beisei ngam lo. A nih phei chuan han ngaihtuah ta la kan ram future hi vawiin hian ngaihtuah ngai tam tak a lo awm ta a ni. Le tawp lam lo nei nawn ta ila engtin nge chicks chu kan kan magnet ang engtia kan tih a pakhatah chuan keimah zawk hi pasal duhawm tak ni turin ka inbuatsaih tur a ni. Nupui ni tlakin mahni ah zaithiam pakhat in min hrilh chu tunlai chu Emil life thar pakhat ka nei leh a teh enge teh nupui tha tak nih ka tum dawn a ni. Chuvangin zing thawh hma ka practice nghal an ti chu maw. Naktukah nupui tha nih tum zawk a dar ru vela inhmuh suap suap tum ni mai maw an in taxi lah nupui tha ka tho e an ti kha maw ah khalai kha pawimawh dawn a tum chu aw tunah pasal tha hrang khupa dar nga ka tho e. Aw ka work mek tih vel kha kan in hriat tir ang a ni chu. Pasal tha tak, nupui tha tak kan ram siam tur, Kristian chhungkaw dintu tur hi future ah kan nih ngei ngei a pawimawh khawp mai. Chuta tan chuan in ngaizawng zawng zawng ka lo chah chu kan hei counsellor kan nei kan kan pastor te pawh tha, kan upa te pawh counsellor, counselling class a kal ngei ngei bula tuna in ngaizawng a harsatna awm mek te pawh kha maw sutkian pui thei tur chen counsellor vawi hnih khat tal pan turin ka lo awm che a ni. Tiang a chhungte min tuna chu ka inthen ei mai tih nghal ngawt mai lo. Councillor te kan pan anga sawi rem dan a awm em, siam that dan a awm em kan ti anga kan zawng tur a ni. Chu chu pawimawh lutuk. A dawt leh ah nupui pasal nei tur tur mawng ten nupa chungchang lehkhabu bu hnih tal lo chhiar turin ka lo chah duh chuanin Five Languages of Love tih te kha lo chhiar ula Mizo tawk nan leh nih tawh kha. Nupa hlimna tih te kha lo chhiar ula, chumi ni lo mo thar tuk atanga risk nghal ngawt tih chu a kawng hi a hrehawm deuh thin a ni. Chumi atan chuan lehkhabu tha lo chhiar turin ka lo advice duh cheu a, tah chuan mipa zawng zawng hian best husband ka ti lo a ni maw, min nei chu an ti fu ngawt ang tih ve tang tang tur ni maw, ngaihzawng te beng thin in awm em? An awm chuan ban vang vang rawh. Rawh hmeichhe kut thlak te a ṭhing tawh, outdated tawh lutuk in chu a khatiang kha a chi tawh. Tunah chuan min nei hi chu an van nei ang. Hmeichhia pawn min nei hi chu an ti fuh ang, mipa van nei ber ka siam dawn e tih ni chu. Mahni ah hmeichhe pakhat in maw ka lo sawi leh rawh a rei hrep dawn a, amah chu sawi ila a mipa chu inhria dawn a mahse a sawi lo ang a. A senior ve tawh lam a nia Pathian rawngbâwl hi a tui em em mai a. Chu chu nurse pakhat in ti hian a sawi ni chu. An in ngaizawng a, mi hi ngaihsak lo khawp mai, rawngbâwlna bak hi ngaihsak lo a, chuan chuan kan thih ve hrim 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 a. Ka ngaihzawng chhan chu maw, he pa hian Pathian rawngbâwl hi a chak em a, rawng a bâwl zel thei nan ka nei dawn a ni, a ti ni chu maw. Rawng a bâwl zel thei na turin ka nei ang a, hlawh nei ka lo awm chuan a duh tawkin lal rawng kan bâwl tir tih ang a ti. A va han mawi tak eih maw a sam kha nalh ka ti a tih vel lam kha a ni lo ber mai chu maw a a a pian a nalh a tih lam kha a la ni lo chu lal rawng a bawh theihna turin a nupui ka ti dawn a ka ti van nei dawn a ti a tawngka va mawi la ti lutuk a maw sofa sa maw ka ti van nei dawn a ti ni chu. Chuvang chuan kan vanneihna tur ni lo, mi vanneihna turin ho nupui pasal in zawng ila, a nuam dawn a duh a nih chu maw? Hlim deuhin, nuam deuhin, aw kan aim in life thar ah vawi nia hian kan meet, kan intawhkhawm lo thil a tur atan chuan biakin haw ngeiin nupui ka nei dawn, biakin haw ngeiin pasal ka nei dawn. Hetah tlem a lo tisual dawn i pawn vawiin atang hian nun thar in lo luh ula, Pathian hnenah ngaihdam ngai ka dawn anih chuan ngaihdam dil ila, vawiin atang hian thianghlim takin ka infawm ang a, Pathian leh kan kohhran tan ka inserh thianghlim a biak inhawng ngeiin tiin ho Isua a laia dah chungin bul in ṭan chho leh dawn tiang tiin kan inchah deuh a ni. Tichuan a tawpna tak takah mahni chu A mahni chanchin te tlemin an sawi ve hrim hrim ila, kum hlui thlah tlai, 30 kum hlui thlah tlai khan kawngpui lamah kan nu nu hi thi a, a unaupa thi bawk a, a pa ten thi daih tawh bawk a, kan zu kal a, tah chuan ih kum hlui thlah tlaiah zanah program kan hmang dawn a, sunna hunah khan tah chuan Thla mual a kan kal a, he kan ni tla dawn huai tawh a, hawr tawh ki lama ṭen ni a rawn eng ut mai a, tah chuan thla mual a kan kal a e. Kan nu chu an fate zingah te ber a lo ni bawk si a, chutah chuan a ṭap keuh keuh mai ni. A pa thi daih tawh a, a unau pathum an thi tawh bawk a, tichuan a unaupa thi a, an nu a thi bawk a, nikumah khan. A tan khawvel an hrilh tur thil a vang tawh lutuk a ni. A tap keuh keuh mai tih ngaihna ka hre lo, patlingin a zut ṭah pui hluam hluam kha ni chiah ang ka hre bawk si lo, ka khawngaih ve bawk si a. Tah chuan a hnungzangah hian hian zawi te hian ka zut kuah a, a nu thi tawh kha ka thinlungin a zut ve a ni chu ka rilruin ka pi i fanu hi ka theih tawkin ka lo hmangaih ang tih ka hria a ni chu. I fanu hi ka theih tawkin ka lo hmangaih a, mi tluk lo mah ila, chuta tang chuan zanah pawhin han mut pawh hian ka banah vawikhat tal kan awm tir deuh ngei ngei, ka hmangaihna kutin a kuah tur a ni. Pathlawi leh pawh nihna neih chi viau mai thei ni chu maw? Chutiang vel chuan kan sawi tum ber zawk chu ho kan dam dun chung hian Kristian chhungkua nuam deuhin tawk min nei chu an van nei tur a ni. Kristian rawngbawltu min nei chu an van nei tur a ni. A hlimawm tur a ni. A nuam tur a ni. Pueltia pawn a tia lo, Pueltia chanchin ka lo sawi leh lo. Pueltia pawh salvation a nia, rawngbawltu nia hei vawksa tal thin i chu maw? Vawk a tal thin a, a vawk talna chuan mi hi an ti hlim thei khawp mai a. Mizo hian a nak vek ei kan duh hin hriin ka ring a, a nak an ti vek a, Pailtian nak aw teh aw aw le a ti a, a sa zel a sa zel a, a mawng tam ti te hi a nak hral lo vek. Hei hi mawng tam a nih hi ni na mawi a nak kal zel a nih hi a ti a, a nak kal zel a hral zo vek thei ni chu. A chang lo ho an ti ta Pailtian a fair lo e, nu i kar lian a tha ber i chang dawn an ti a, lawm deuhin a haw tir vek thei ni chu. Chumi na sawi chu kuminah chuan kan nu nena kan promise chu kan khum hi khum nuam ber a siam ang, khum hlim awm ber a siam ang kan ti a, tah chuan mattress thar kan lei a ni lo, hmangaihna nen, induhsakna nen, inhauh kan duh ngei ngei zan pawn kan lo tiam tawh sia hlim takin kan mu leh thin a ni tih ni chu maw? Chuvangin khawvel kan hman turah hian Kristian chhungkaw tunlai kan buaipui mekah hian pasal tha tak khat ni turin Krista a inphah nget ila, hlimna siam ila, lawmna siam ila, nupui tha tak ni turin zanin atangin ho kan inbiak dan te pawh min rawn phone leh anih chuan aw duat sawi rawh han ti la hei nuam deuh hian a thluk te hi pawimawh lutuk anih chu maw tawng thluk a tawn hi pawimawh lutuk anih chu. I dik zawk a nih chu a ti lo chuan hei a buai ngei ngei. I fel nih chu a ti lo a slur a tel chuan kan buai ngei ngei thin. Chuan zanin chu a slur tel lovin ho in be zel tawh u nuam deuhin aw chhe lo pa han ti nghal ringawt la inkhawm leh rawh ti mai ang. Chu zawk chu a inkhawm a te khawvel kan siam nuam ang a haw u chicks i hip ang. Aw keimahni min nei eng nge min ngaizawng tawh chu an bet chak tur ni mai. Chuvangin i magnet lo ti chak la, Krista i magnet ni sela, mi hi nasa thei ngawt ang. Thu kan sawi zel ang pawn kan tan rawn sawm rawh se. Amen.